Forest Minister in Kolasib District Chhunga Green India Mission Hnuai Hmalakna tur Endik Nili April sang hi somni le pani khan Pu T.J.Lalnuntluanga Minister of State Environment Forest and Climate Change Department chuan Kolasib District Chhunga Green India Mission Nagar Van Scheme le Compensatory Afforestation Fund Management and Planning Authority CAMPA Hnuai Hmalakna kalpui dan tur hmun Endik Pu Lalrinsanga Ralte MLA Serlui Assembly Constituency Pu Jitendra Kumar IFS Principal Secretary and PCCF P Margaret Lalramchhani IFS DFO Kolasib le Environment, Forest and Climate Change Department thawktuten țawiawm ani Minister Pu T.J.Lalnuntluanga chuan Serlui tuikhuah chhehvel ramngaw tih chereu sel ani chu humhalh vat atul thu sawiin akam aṭanga leitok awangin Serlui Hydel Project chu humhalh lawa awm mai anuh thawm thu asoi neitu ni na thinlung pu chunga Serlui tuikhuah kam ramngaw tih chereu mek vena chu sarkar emaw department bill tih tura dah mai lova mitin mo phurna ani thu minister chuan sawiin tuin humhalh le lei tham bet tu thingphun warzel turin mipui te angen bawk ani chuan lo la om zel tu te tan ram nuam hrisel le thiangliam hnuchi ani theinan tuna hmalakna hi apoimo thu minister chuan sawiin ramngaw nungcha le leilung hosakna hrang humhalh kunga thanhar atul thu asoi bawk ani Pu T.J.Lalnuntluanga chuan Green India Mission Nagar Van Scheme le Compensatory Afforestation Fund Management and Planning Authority CAMPA Hnuai Hmalakna tur konpui bil khotlir joint moime park Serlui tuikhuah le ai tlang lui te thloa sai phai le violent inkara dan lova thing le mau tul ruk om lo nan check gate ruam man dan tur te ai tlang lui violent kam humhalh tura hmalak dan tur Forest Department thawktuten an enhawa Botanical Garden sakna tur humma Endika DFO Kolasib Hmalaknain dan phalowaram saka man halral na hun Environment Forest and Climate Change Minister chuan humhalh bawk ani